Kan zan in buatsaih ang u. Pathian chibai buk ang u. Lalpa, nang chu chhuan zawng zawng chenah kan awmna i ni thin. Tlangte pian hma leilung leh khawvel i din hma pawh khan chatuan a ta, chatuan thleng pawhin nang chu Pathian i ni. Lalte pahnihna bung 20 chang nga leh chang thu Pathian thu thianghlim a ngaihthlak chhunzawm ang u. I tawngtaina kha ka hria a, i mittui tla pawh ka hmu e. Ngai teh ka ti dam ang chia, ni thum niah chuan Lalpa inah i han kal ang. I ni dam chhung kum te hi kum sawm leh kum ngaiin ka ti sei ang. Amen. Pathian hmah pawh ni ni tawng tha ang u. 35 ni a, inawmkawlna chhungkua hi paruk an awm a, kan vaiin chhungkua 41 an awm a ni. Kohhran member hmeichhia zawng zawng hi 349 an ni a, mipa zawng zawng hi 352 an ni a, kan vaiin mi 71 kan ni. Dan zawh ping thar mi 14 kan nei a. Dan zawh kim zawng zawng hi 505 an chung ve ta a ni. Thunun hi mi 10 kan nei a, thunun lak luh pakua kan nei thung a ni. Innei thar hi tuak sarih kan nei a, biakinah tuak thum, hmun dangah tuak li kan nei a ni. Pawl danga pakai pali kan nei a. Pawl dang atanga lo pakai paruk kan nei thung a ni. Sunday School lam puitling Sunday School hming ziak hi 282 an ni a, naupang 133, kan vaiin 515 kan ni a. Puitling Sunday School zirtirtu hi 20 an ni a, naupang lamah 45. Sunday School zirtirtu zawng zawng hi 65 kan ni. Sunday School kaikim hi 285, chawhnu naupang leh chawhnu tleirawl te nen kan vaiin 285 kan ni. Thawhlawm Synod sum hi Pathian ramah cheng nuai nga sing ruk sang sarih 227 Kan hmu a, ram tharah cheng nuai thum sing thum 270 kan hmu a, buhfai khamah Cheng 10,000 20 cheng nuaih hnih 10,000 20 952 an hmu a. A vaiin nuaih 11 10,000 20 249 an hmu a ni. Tual chhung sumah kan sum neih sa kha cheng nuaih thum 10,000 30 786 a ni a. Kan hmuh zawng zawng hi nuaih 22 30 20 474 an hmu a. Tichuan a vaiin cheng nuaih 25 5 6 260 an hmu a. Kohhran ten kan lo tih thin angin zaina hmunah hian kan kohhran member kumin chhunga chatuan ram pan ta te sawmna hun kan hmang thin a. A chang chuan pali panga han sawm chang te an awm thin a. Mahse kuminah hian pakhat chiah kan sawn dawn a, thiamna lawmawm tak a ni. Zanin a kan sawm tur hi Pu V Lalzirtluanga a ni. Na khawngaihin Pu V Lalzirtluanga chhungkhat laina te rengkhawm kan thut hmun elo ding teh ang u. Awle, lawm awm e. Chanchin lungaithla ang u. Pu V Lalzirtluanga hi Pu V Liankima leh H Suakthuami te fapa upa ber niin kum 1981 January ni sawmah Neihdawn khua ah a lo piang a, pianpui unau mipa paruk leh hmeichhia pathum a nei. Zirna lamah BA, BEd a nei a, kum 2006 ah Tualcheng High School-ah zirtirtu hna a thawk tan a, a theih ni thlengin he hna hi a thawk a ni. Kum 2007 April ni 11 ah Zothansangi H Rozamluaia Tualcheng fanu nen Kohhran dan thianghlimin an innei a. Fa mipa pakhat leh hmeichhia pathum an nei a ni. Kum 2007 leh 2008 ah Puitling Central School Assistant Secretary nihna a chelh a. Kum 2009 leh 2010 chhungin Puitling Central School Secretary nihna dinhmun a chelh bawk. Vila Zirtluanga hian kum 2009 leh 2015 chhung khan Branch YMA hruaitu hna a thawk a. Heti hun chhung hian Finance Secretary te, Assistant Secretary te, Vice President leh Secretary nihna dinhmun a chelh a ni. Tin, Venglai Section YMA hruaitu nihna dinhmun hi kum 2006, 2007, 2018 leh 2019 ah te a chelh bawk a. Finance Secretary, Secretary leh Assistant Leader nihna a chelh tawh bawk. Ni 16 January 2024 zing atangin insawiselna a nei tan a. Champhai District Hospital panpui niin Aizawl-ah refer leh a ni a. Zoram Medical College, ZMC, ah an lo admit a. Enkawlna leh zirchianna hrang hrang neih a nih hnuah septicemia natna a kai tih hmuhchhuah a ni a. A dinhmun hniam zel avangin Trinity Hospital ICU-ah ni 24 January 2024 zingkarah khan sawn a ni a. ICU a dah luh a nih zan, zan dar sawm leh chanve khan kan la thlak leh em em lai leh beiseina sang tak nena a dam leh hun kan nghah mek laiin chatuan ram min pansan ta a ni. He leiah ka pin then ṭhik mah ila, nakinah pa ang chhungah hlim taka intawh leh kan beisei. Pathian thutiangin ngaithla ang u. Tin, upa zinga pakhat chuan ka hnenah, Heng puan var sin beidute nge ni a, khawi atanga lo kal nge an nih? tiin mi bia a. Tin, kei chuan a hnenah, Ka pu, nangmah i hria lawm, ka ti a. Tin, anin ka hnenah, Heng hi hrehawm nasa taka ta chhuak ho te kha an ni a, an puante beram no thisen a suin an ti va. An hlimna an chuai tawh lo vang. Aw an lawmna a kim tawh lo vang. Aw an hlimna a chuai tawh lo vang. An Pathian chu ropuina em em fo. Ropui in la eng thin leh natna awm tawh lo. Lungngai leh tha a bo tawh. Mang an lut sun a reh zo. Chu ram eng mawiah chuan, chu ram mawi tak mai chu ka pa in chu a ni. Keimah ka kal ve ang ka thawk vel ni te a kin hunna keimah ka kal ve ang ka thawk vel ni te a kin hunna chuan leilung hmaiawpin ka sawi Hmarawh chu zanin hi Kohhran inkhawm hnuhnung ber a ni a, zanin a in he sermon ka sawi turin ka inbuatsaih nasa khawp mai a, chuvang chuan zaninah he sermon ngai ngaithla ve lo lo muthluk san in awm a nih chuan in tan chuan a ui awm khawp in ka ring. Ka chhungte pawh inkhawm ve thei lo, damlohna avang inkhawm thei lo pawh ka record a ka zan an ngaithla leh mai dawn emaw ni lei ka rin ti hial a ni. Chuti khawp chuan keimah pawh ka inbuatsaih nasa khawp mai a, ka rilru a lian bawk a, hmarawh chu rei tak sawi thei kan nih loh avangin a kim chang erawh chuan kan sawi thei lo mai thei a, hmarawh chu ngaithlatuten uluk taka ngaithla turin ka sawm hmasa duh chu a ni. La damchhung ni chhiar dan tha kan tih te, damchhung ni chhiar dan kan tih te hi zanin kan sawi tum chu keimina kei chu ka damchhung chu kum sawm a ni tawh, kum sawmhnih a ni tawh tia keimin hun bi neia kan chhiar ang an ni emaw a thla emaw khatiang lam kha a ni lo va, kan Bible in a kawh a ni lo va. Zaninah damchhung ni chhiar dan tih lai taka hi Tawng bul lama train han sawi hmasa lawk ila, Hebrai tawngah chuan manna te an ti a, chu chu mono te pawh an ti a, chu chu hei kan thalai te an awm bawk a, a sap tawngin han sawi ri ve duh hrim ila, to wait out an ti a, chu chuan a kawh taka chu Mizo tawng chuan helai chang a tarla leh hi a hlut zawng teh chhuak, buh chhuak, buk chhuak, a hlut zawng hmu chhuak tihna a ni a, chu chuan helai thu hi a ti chiang thawkhatin ka hria a. A tum ber chu helaiah hian kan dam chhung ni a hi a hlut zawng teh chhuak, a hlut zawng kan hmuh chhuah theih, chutiang kan hriat chhuah theih a chu hei hian a tum ber a ni a. Tin, hei hi leh dan hrang hrang te pawh a awm a, a sa phei kan sawi leh lawk a min lo hrethiam ula, a sa chuan dah danah chuan pathum a awm a, chu chu allot an tia, tin prepare an tia, set chumi pathum chu helai hrilhfiah nan hian an hmang a ni. Allot tih te chu Mizo tawng chuan han sawi ta ila, inrem fel dan chutiang chu kawk a, tin prepare han tih pawh chuan a kawh ber chu inbuatsaih tih a ni. Tin set han tih na phei hi chu Mizo tawng ang maia kan hman a ni a, i awm dan set fel rawh han tih ang chi te pawh kan hmang nasa khawp mai chu chuan a ti chiang khawp mai a. Chu chu zanin a ka sawi tum ber zawk leh he Bible kan Bible in a helai mi helai thu a sawi awmzia ber zawk a chu tiang hian a chiang tain ka hria a. Kan dam chhung i hlut zia, a hlut zawng te, a rem fel dan tur te, inbuatsaih dan tur te, inruahman fel dan tur te min zirtir ang che a tihna a ni. Chu chu tawi zawngin sawi dawn ta ila, dam chhung i chhiar dan tur han tih duah aia chiang zawk nia ka hriat a chu, kan dam dan tur min zirtir ang che tih hi Psalm phuahtu hian a sawi tum ber niin ka hria a. Chu chu zaninah hian kawng thum lekin engtin nge dam chhung ni kan chhiar dan tha chu ni ta ang le tih hi kawng thum chauhin ka sawi dawn a. Chuta ka sawi hmasak ber duh chu dam chhung ni chhiar dan tha chu a rei lo tih hi hriat phawt a pawimawh. A rei lo tih hi hriat phawt a pawimawh. Bible leh lehkharah khan helai ziah danah hian ti hian a letling a, Kan dam chhung ni Kan dam chhung ni chu a tlem zia min zirtir la, kan lo fin zawk theih nan tiin lehlin tharah kha chuan a dah a ni. Tin chu bakah chuan Jakoba lehkha thawn Bungli chang sawmpalia pawh khan in nunna chu enge ni le chhum rei lo te lo lang a ral leh mai thin ang hi a ni tih hi kan Bible in chiang takin a sawi a. Hei helaiah te pawh a han hawi chuan ṭiau chhum te a lo lang a, mahse reh daih lo a reh leh mai thin. Khatiang ang kha kan nunna hi a nih zia kan Bible hian min zirtir a duh khawp mai a. He nun hi a rei lo a ni tih hrechiangtute chuan an nun an hman chhunga hi ang taka hman an duh a, thil ho mai maiah hman an tum lo va, tangkai taka hman an tum thin. Helai hian entirna pakhat ka sawi anga putar pakhat leh tlangval inbiakna thu he thu ngaihnawm tak mai hi tawi tein ka sawi anga chutah an inbiakna chu hei hi a ni. Tlangval pakhat khawlaia tunlaiah chuan smart ve tak mai hi khawlai lo kal hi putar hian a hmu a, Chu putar chuan vala lo ding leh thil zawh che ka duh ti a, tah chuan a lo ding a, enge ni ka pu a ti a, tlangval chu putar chuan tlangval enge ni tum tih hi a zawk a ni. Chu tlangval chuan ti hian a chhang ka pu, Pathian ṭih mi ka nia ka nunna pawh i ka vawng uluk a, ti hian ka zir zel anga Father nih ka tum a ni, puithiam, Roman Catholic puithiam, Father nih ka tum a ni a ti a. Tah chuan pu chu putar chuan a zawt chhunzawm leh a, A ni leh tlangval, Father i nih zawhah chuan eng nge nih lei tum tih hi a zawt leh a ni. He ka pu Father ka nih zawhah chuan maw Bishop nih leh ka tum a ni, a ti a. Tah chuan chu putar chuan a duh tawk lo va, Bishop i nih zawhah chuan eng nge nih lei tum, a ti leh a. He Bishop ka nih tawh chuan Bishop nih zawh chuan Cardinal nih ka tum ang, a ti a. A ni leh chu Cardinal pawh chu lo ni leh thei ta la, a hnuai nge nih leh tum tih a zawt leh ta. Ka pu, Cardinal ka nih tawh hnuah chuan a la awm chhun a chu Pope a nia, Pope nih chu ka tum ang, a ti a. A ni leh Pope nih hnuah chuan eng nge nih leh tum tih a zawt leh ta, dil chhut a ti khawp mai a. Tah chuan Pope chung a awm tawh si lo va, chutah chuan e ka pu, Pope te kan nih tawh hnuah chuan maw a thih te pawh kan thi ve tawh mawi ang chu, a ti. Tah chuan ti hian chu chu putar chuan a zawt chhunzawm ta a, A ni leh tlangval, Father chu i ni ngei a nim, tih hi a zawt ta a ni. Tlangval chuan an chhang leh ta, Ka pu, ka ni ngei a nim tih hi ka sawi thei lo. A ni leh Bishop chu i ni ngei ang em? Ka pu, Bishop chu ka ni ngei ang tih ka sawi thei miah lo. A ni leh Cardinal chu i ni ngei ang em? Ka pu, ka ni ngei ang tih ka sawi thei lo. A ni leh Pope chu i ni ngei ang em? Pope chu ka ni ngei ang tih ka sawi thei lo. A ni leh a tawp nan chuan, I thi ngei ang tih chu i hria em? Tah chuan tlangval chuan a hre chiang khawp mai. Aw, ka thi ngei dawn tih ka hria e, a ti. Tah chuan chu putar chuan he zawhna hnuhnung ber hi a zawh ta a. I ni ngei dawn lo tih i hriat chianna ah pawh theih tawpin i inbuatsaih a. A ni leh i thi ngei dawn a ni tih i inhre chian a, chumi atan chuan i inbuatsaih ve tawh em tih hi a zawh ta a ni. Chu tlangval chuan chhan ngaihna a hre lo reng reng. Zanin a inkhawm te pawh mi tam tak chu lehkha zirlai kan ni a tru, eng emaw nih kan tum a, eng emaw ni hi kan tum a, hnathawk sorkar hnathawk emaw eng eng emaw ni hi chu kan tum a, chumi atan chuan inbuatsaihna theihtawpin kan kalpui a, kan chhungkua pawh ni tho eng emaw ni turin keimahni in leh lo thleng pawhin theihtawpin kan inbuatsaih a ni mahsela kan la thi ngei dawn a ni tih kan hriatchian vek atan hian kan inbuatsaih tawh em? Chu chu zaninah hian kan inngaihtuahna atan a tha khawpin ka hria. Chumi avang chuan zaninah hian kan dam chhung rei lo te ah hian lehlam uar lutuk a lehlam ram chhiah hi a awm em em a ni. Khawvel leh Pathian hi kan buk kawp fo va, mi thenkhat nunah chuan khawvel buk a rit a, thenkhat nunah chuan Pathian buk a rit a. Nimahsela khawvela kan awm avang hian a ni, a lehlamah chuan khawvel thil hi kan innualsuat vek thei dawn lo, tumah hian innualsuat thei lo a. In leh lo tha kan mamawh, sum leh pai kan mamawh, zirna kan mamawh, thiamna kan mamawh vek. Chung chu kan mamawh vek, kan nei a pawimawh. Mahse Pathian ai ngai hlu khawpin chung chu kan um mang tih a hlawm hle a ni. A tawpah Romin rel sattu tur Pathian kan nei avangin zaninei Pathian ngai pawimawh chung he khawvel hun hi hmang ila, chu chu dam chhung ni chhiar danah chuan chhiar dan tha a ni. Zaninah hian i dam chhung ni kha a rei dawn lo. Chuvang chuan chu i hman chhung zawng rei i hman chhung chuan Pathian leh khawvel i buk hunah a tawp rorel saktu tur te che hre rengin i nun kha hmang la. Chutiang i nun hmang anih chuan dam chhung nun hmang tha, chhiar tha i ni mai dawn a ni. A dawt lehah chuan buaipui. Tur kan thlan thiam hi dam chhung chhiarna atan a tha khawp mai. Mahni zan lawkah nimin lawkah pawh ka sawi tawh a, kan sawi nawn leh hei tunlai hi ka follow dik lo nge ka hre lo va, nangni pawhin ni ve tho ka ring a, Facebook hian lut zawk ila tah chuan e mahni chuan Bangkok lam ka sawi a, mahse kha chauh kha ni lo tunlaia hmuh tur tam em em mai chu eng nge ni big city night life an tih hi ni i lo hmu ve tawhin ka hre lo va. Khung Liverpool vela zan leh an hun hman thin te, tin Manchester City night life te an tia, chu chu Manchester City chu kan hre vek a football khel thiam club an nih avangin kan hre vek a, khang an night life te khung rawn chhuah thin a, chah chuan a nihna takah chuan zan rei pawh hi a sawi leh theih loh khu ni tawp mai a ni. Tah chuan a bikin hmeichhia hi ni leh zual a, hmeichhia phei chu kawr te nge nei te hlep te te hain zan rei tak takah a rui em em in khawlaiah te an lo thu mai mai, an lo thu sawp nuai a, chutiang chuan hun an hmang a, thlasik leh nipui hi an inchei dan angin a hriat hran tawh lo reng reng. Chu chu a ni lo va, khang sap ram kha kan sawi a ni mai a, mahse chu chauh chu a ni tawh lo. India ramah ngei pawh a ni, kan India ram khawpui New Delhi kan tih ah te, Kolkata kan tih ah te, khung kan khawpui hrang hrangah te khuan maw, a bik takin North East nula zan rei tak taka pawnfen chhing tak tak leh fur te reuh te te hal leng an hmuh tur an tam lutuk tlat. Heng ho hian enge maw an buaipui ang le tih hi a ni. Tiro, heng ho hi enge maw an tawmna ni ve ang le tih ngaihtuah tham a thing. Kha ho kha an tawmna kha enge niang le? Kal zel ta sela a tawpah khan an tan nge lo awm ang le? A nihna takah chuan an ni tan chuan tuna an kawng zawh lai Bible engtin nge tih kha mi ngaih a kawng dik ni awm tak a tawp thihna ni si a awm tih kha a ni. Chuvang chuan he leiah hian buaipui tur kan thlan thiam a va pawimawh em tiro zanin a ngaihtuah u. Hna kan thawh leh kan zirna te pawh hi a nihna takah chuan keimahni nge ni hlawhtlinna tur ringawt emaw, keimahni neihnunna tur ringawt ni lo sela, Pathian ropui nan leh khawvel hian Pathian tan, khawvelah hian Pathian tan rah ka chhuahna tur a ni tih ni ta sela chu Pathian tan pawh hian malsawm kan chak awm ngawtin ka ring. Chu chuan i zaninah hian tawi te ka sawi duh chu a ki famkimin kan sawi hman lo ka tih kha. Zaninah hian khawvelah hian miten buaipui hrang hrang an nei a, buaipui an ngah lutuk. Keini pawh hian kan duh emaw duh lo emaw buaipui tur hi kan nei tho tho dawn. Chung hunah chuan kan rilru a lian ber sela ka duh a chu buaipui tur hi kei hian ka thlang fuh ve ngem? A tawp thihna tur ni sia hi kei hian ka thlang palh mai angem tih hi ho hlau ang u. Chumi hre reng chu kan dam chhung nun hi kan chhiar a nih chuan chu tluk a chhiar dan tha chu a awm lo. Tunah hian tihian kan inang tlang vek, biakina kan inkhawm a kan thu tlang vek. Nimahsela, nakinah chuan kan a tawp kan thlen hunah chuan kan chan hi inang vek lo mai thei a nia aw. A tawp thlengah Chan tha kan chan theihna turin khawvela kan dam chhung rei lo te ah hian kei hian ka buaipui ang zelin a tawpah lawmman ka dawng dawn a nih si chuan tunah khan eng nge buaipui ve dawn? Buaipui tur i thlang thiam dan a zirin a tawp i thlang fuh ang. A tawp ber ka sawi duh chu hei hi a ni, inrin loh deuh a nih ka ring. Hnehtu zinga tel ve hi dam chhung nun chhiat dan tha a ni. Hnehtu zinga khawvelah hian hneh te hi an awm reng dawn a tin hnehtu hi khawvelah hian an awm reng dawn. A chang chuan hnehtu lama kan chan kan tan chang te pawh awm thin a, a chang chuan hneh te lama kan tan chang pawh awm thin in ka ring han inneihtuah let ve thin mah teh u. Mahse, zaninah hian ka sawi duh tak zawk erawh chu khawi lam aṭang nge kan duh zel tih kha kan rilru i siam fel teh ang u tih hi ni. Hnehtu ni thei tura kan hneh tur pawimawh ber zaninah hian sawi ka duh a, chu chu ka sawi fo ṭhin a ni. Hnehtu zaninah hian nih kan duh nih chuan hnehtu ni thei tura pawimawh ber hmasa ber chu mahni hi a ni. A nih na takah chuan kan chhungah hian engkim hi lo awm vek mai ta ruah nge tuah chhin ve mah teh u. Keimahni chhungah hian midang chhung a awm ni lo, keimahni chhungah hian a nihna takah chuan chapona kan tih te, duhangna kan tih te, a nihna takah chuan sualna min hruai thei chi hrang hrang, mit changna kan tih te, han sawi lang sar zel ta ila, hur sualna kan tih te, tin ruih theih thil chi hrang hrang, duhna kan tih te keimahni ah hian a awm sa vek mai. A nihna takah chuan mi dang ta va ruk hi a ngai reng reng lo, keimahni ah hian chung chu a lo awm sa vek mai ni, puk chawp hi a ngai lo reng reng. Keimahni ah kan kawl thup mai ni. Nimahsela zanin ah hi pawimawh ka ti em em chu ka sawi chhunzawm nghal dawn ka kual lo vang. Amaherawh chu chung kan kawl te chu che thei lova siamtu chu a nihna takah chuan hnehtu an ni thin. Keimahnia kan kawl theuh che thei lova siamtu chu hnehtu an ni thin. Chungte chuan damchhung ni hman an thiam a, chutiang ang mi chu mi awm an ni thin. Hnehtu ni hi lehlam zawk chuan a har lo tiro. Mahse har chang chu awm. Keimahnia khang awm thin zawng zawng kha che thei lova kan siam khan hnehtu chu kan lo ni mai a lo ni. Chuvang chuan hnehtu ni tur chuan a nihna takah chuan a sek mange tih a ngai chuang lo. A hmeltha nia aw tih kha a ni chuang lo. A nihna takah chuan maw sual tur pawh hian retheih pawh ngai lo, hmelchhiat pawh ngai chuang lo, a nihna takah keimahni hian a awm vek. Tin, chutiang chu a hneh thei tur chuan a sek mang e tih pawh kha ngai chuang reng reng lo. A hmeltha tak tak a nia aw tih pawh a ni ringawt lo. A nih awmzia chuan a thinlung a awm te, amah tihchhiatna tura Setana hmanrua awm te che thei lova siam thintu kha hnehtu chu a ni mai. Chutiang zingah chuan kan zai hian tel ve zel ila, chu chu dang chhung ni chhiar dan atan a tha khawp mai. Zaninah hian kum thar kan chuang kai dawn chiah a, nang pawh hnehtu i ni ve thei tih hi a ni. A nihna takah chuan a lehlamah chuan keimah nia hian hei chu hneh harsa mang e aw, hei hi chu va ninawm tak em tih te chu kan nei ve thin, kan nei theuhin ka ring. Entinge thufingte bung 16 chang 32 ah khan a ti, Khawpui hnehtu ni ai chuan mahni inhneh a tha zawk, kan Pathian thu in a ti. A nihna takah te chuan khawpui hnehtu hi ni la ropui dawn a ni tiraw? Hei a bik takin keini Mizoram chauh pawh hi kei hi chuan ka hneh dawn lo tih ka hrechiang khawp mai. Alexander the Great a te pek te chuan a hma a khawpui lo awm zawng zawng kha a hneh vek zel mai a nia. Chuvang chuan Alexander ropui a ti ni la. Hei India rama kan khawpui kan sawi lan tak ang khan a hnai vai ber Shillong hnehtu te khu ni ta ila a ropui dawn. Guwahati te Delhi hnehtu te ni ta ila a ro kan ropui ngawt ang tiraw mahse kan Pathian thu chuan engtin nge khawpui hnehtu ni ai chuan mahni inhneh a tha zawk kan Pathian thu in a ti a ni. Mahse zaninah hian nangmah khan hneh theih loh tlat i nei em? Nangmah khan ni em em nangmah tibuai thin tu che kha a awm em tiraw? Engemaw um bo theih miah loh keimahni ah khan kan nei a. Mahse zaninah hian ka hrilh duh cheu chu Pathian hnenah ka thin rawh u. Pathian hnenah ka thin teh Pathian nen chuan a chin fel theih tih hi ka sawi lo ka tina ka sawi leh lo aw Bible kan Pathian thu hrilhfiahna ziaktu Jerome a chanchin hi ngaihnawm a sin. Hrilhfiahna a ziah mek lai khan Pathianin a rawn bia a. Tah chuan Pathian in a rawn biakna ah khan, Jerome, ka ta ni lo i kawl kha mi pe rawh tih chiah hi a rawn zawk a ni. Jerome a khan a ngaihna a hre lo khawp mai a, tah chuan ti hian a chhang ta ringawt a ni. Lalpa, tunah hian Bible hrilhfiahna ka ziak mek a, chu chu ka pe a che, a ti a. Chutah chuan Pathianin a rawn chhana chu Jerome kha kha chu ka ta sa a ni. Tah chuan Pathian chuan a sawi nawk leh Jerome ka ta ni lo kawl kha min pe rawh. Tah chuan Jerome an ti ngei na hre tawh lo va, Lalpa ka nun hi ka pe a che a ti tawp mai. Tah chuan Pathian chuan Jerome I nun pumpui kha ka ta ni sin, kha kha chu mi pek a ngai lo. Ka ta ni lo i kawl kha lo min pe rawh ka ti. Jerome-a mang ang chhang ngei na a hre ta lo. Tah chuan Pathian chuan, Jerome, i nun chhung ril a i thinlung chhung ril a i chapo na awm thin te, i nun chhung ril a keimah aia mahni indah pawimawhna thin zawng zawng te, khang zawng zawng te kha alawm ka ta ni lo i kawl mi pe rawh ka ti a chu. Jerome-a chuan, Lalpa ka pe a che. Ani Jerome-a pawn rawngbawltu lar tak ni mahsela a chang chuan a lo indah sang thin. Pathian aia ropuia a lo insiam a chapo takin a nun a lo hmang ve fo. Ani khawvel ram pumpuia Bible hrilhfiahna lar ber te zing ami vawi thleng pawh Pathian thu zir ho ten an hman khatiang ang ziaktu nih te kha chu inchhuahna ka mathil asin. Mahse khang kha Pathianin a kawl a phal lo, Pathianin ka hnenah an pe rawh tiah a pe a. Chuta kanga Jerome-a nun danglam dan chu an tia lo. Jerome-a chuan tun hma tih theih loh. A miten an han chawimawi lai ber leh a dinhmun sang lai berin kei chu lang tur ka ni, a ni chu ka tum tur a ni tih nun hi ama nunah a lo thleng ta. Pathian hnenah pek tawh tlat avangin a hma a hneh theih lo ho zawng zawng a kha Pathianin a hnehsak ta a ni an ti. Tlawm zawkin nun a lo hmang thei ta a ni. Zaninah pawh hian kan chak lohna lai tak te hi ho Pathian hnenah i pe ang u. Lalpan nun tlawm zawk, nun tha zawk min pe ang. Ka ngaihtuahna phei chuan tihian awm thin kan naupan lai khan anni pawhin ni ve tho ka rin. Kan khat sia kan ha lam a tla a, tah chuan kan ha chuan tinge kan tih thin. Pawn ai va chhuak nal nal a, pi leh pu kan nu leh pa ten pi leh pu ten ti ro min ti ang khan tiraw. Pu Vani ha tla leh kha ha chhian khem kan en vawr vak a, lo ta nia. Ani zaninah hian pawimawh ber zawk a chu maw keimahnia kan hneh thei loh teh. Keimahnia nge ni Pathian ta ni lo kan kawl thin a hi Lalpa nangmah hnenah ka rawn pe e tiin kan vawr chho vang a. Chutiang ang nun neitu te hnenah chuan Pathian malsawmna takin a lo thleng a, Pathianin nun tha zawk, nun duhawm zawk min rawn pe dawn a lo ni reng mai. Chu chu zarinah hian keini pawn kan ngaihtuah thar atan a tha khawp in ka hria. Keimahni kan tih theih loh tan tan min tibuai thin te kha kum thar kan chuang kai ang a, kan nun min tibuai leh ang, a tlang chhe ve dawn lo. Mahse tunah chuan pet pek tur tak Lalpa hnenah kan thlen ang a, engtin nge kan ti ang? Min tichaktu Lalpa ah chuan engtin ka ti thei ti chungin kan ti thei lo kha Lalpa vangin kan ti thei tawh ang a. Dubai khaw ropui tak mai dintu pakhat kan sawi leh lo lo na minute nga tling dawn tawh lo ania. Dubai khaw ropui tak mai dintu khan Dubai khawpui chanchin an an nge ni an din dan chanchin an zawhna ka ah khan thil pakhat sawi lan zawk a ni hei. Chutan zawhna chu hmanlai mite an thaw rim nasat zia leh tunlai thangthar zawk te ah kan teimak tak loh kan zawh thawt tak an chanchin kha an zawt a. Chuta sawi na chuan ti hian a sawi a ni. Hmanlai te chuan kulh bang inthuah ropui tak tak pawh an su chim a. Tunlai mi te hi chu thenkhat sap tawng takin harsh word an tia, tawngkam nat tak avangin rizai hnuaiah an tum a, a ti. Tun hmanlai mite kha chuan maw phul ropui tak tak te kha an su tlang a, tunlai mi ve thung te erawh chu maw mi tawngkam khatna avangin pawn pawh chhuah ngam lovin rizai hnuaiah an tawm a, a ti. Kan va inhuaisen hleih tak em ka ru. Thenkhatin kul an sut ngam laiin thenkhatin tawngkam hliam avangin rizai hnuaiah kan tawm im a. A nih takah chuan chutiang mite tan chuan hnehtu nih hi har em em a ni. Hnehtu nih hi har lutuk an ni thei lo. Chuvangin zaninah hian kan Pathian thu min telin ho u, i thinlung chu intihuai rawh se tih hi kan thinlung hi kan tihhuai sen a ngai. He kan ram chhung nia hian kan tih fuh loh chuan chhe te te khan min bawh bet thei. Mi tawngkam khat lek hian min bawh bet thei. Engemaw tawngkam hriam pakhat pawh khan Min bawh bet daih thei. A ni reng ah chuan thenkhat chuan in awh lum phah nan an hmang. Keimahni khua kan in kawt kai chiah awm hi maw? A zurui a lo haw a. A chhungten an lo hau a ni, kan inkawt kai chiah mahse tunah chuan chu in chu midangin an lei a, anmahni hmun dangah an insawn tawh a. An tlangval lo haw kha a chhungten an lo hau a, chutah an tlangval thinrim chuan ka in awk hlum mai tur a ni a ti a. Tah chuan a farnu te khan i duh leh i awk hlum lai ni mai lo an lo ti ngawt mai maw. An inchhungah an tukverh parda khaina ah te hian thingthi chungin a lo in awk hlum der mai si. Tawngkam lian pakhat tawngkam khatna avang hian a nihna takah chuan miten an lo thih phah thei asin. Nang pawh nihna takah chuan maw hnehtu i nih loh chuan, i thinlung i ti huaisen a nih loh chuan mi tawngkam khatna avangin ei depression ka nei. Engtin nge ka hun ka hman zel dawn i ti mai ang zaninah hian. Chuvang chuan i thinlung zaninah hian ti huaisen rawh. He leh kan dam chhung rei lo te ah hian kum za pawh tling lovah hian he kum za pawh tling lovah hian chatuan kan thlen theih lohna tur hian eng emaw in i thleng phal miah lovang u. Eng emaw i inbawhbeh tir hi phal miah lovang u. Chuvang chuan he kan dam chhung hi Isua nen hmang ila, he kan dam chhung ni hi Isua nen chhiar dun ila, dam ila, chutah chuan thil tha kan chan bik, kan chan bik dawn reng reng lo tih hi hriat tur. Isua nena hun hmangtute hian thil tha kan chan emaw kan ti thin. A nihna takah chuan thil tha lo chu kan chan ang. A nihna takah chuan it awm awm deuh a lang thil tha lo hi khawvelah kan chan thin zawk a lo ni. Thil tha hi chu maw Pathianin min pek a phal. Chuvang chuan dam chhung ni hi Isua nena kan chhiar dun chuan it awm eng ang pawn nih lo lang mahsela thil tha lo hi Pathianin min pumpelh tir anga, thil tha min pe anga, tichuan a tawp thlengin tun khawvelah chauh pawh ni lo, chatuan thlengin kan tan hmun min buatsaih thlengin chu chuan min thlenpui ang tih hre rengin zaninah hian i dam chhung ni hmang tha ang che, a thute lo hman malsawm rawh se. Amen.